ole hey McDonald chunga kaluta tun hi hianin virus nuah hi chuanin a chunga ite po hian mang to lowa kanung kha pon atanga order dat karon tilang to a thiau to ti tawa kha apon atang kha chuanin motor ne cha thui tak tak kha in klara e chung hi chu ruak khop mai ei virus nuah hianin heti hianin ni dawin ka hriani tun ma kha chuan virus te COVID-19 ma kha chuan chunga hianin ti hianin kan tau thina tun hi chu hei ruak vek mai ni a chunga hianin mang to lo ni motor nen khan ti khanin order kan la kan chuak zung mai ni he changka ga e manin do ding computer nen po order the chunga tangin hianin ai na thok te bak lo chu chungan mang lo ni hi chunga kan du ther kier to ti tama en chu sang kha order phe ni ei chu sap cho do wa ania an fa te hian ngei na vek ni po chu vai fa te na tho ba na hianin fa te to ka lei thina ka tia an lo lom ve an ni ta an ni chanin ei na thok te bak lo chu chunga no mi alo ni he to na mi na thok kha to li cho ya lại hianin kan ka chunga hi a chunga order lak na hmun ania ya mani lo chun lo ni hi hianin no phong ho lo ma heng te hi ka rồi rưỡi mấy nè chuang lũ hi tuôn mà phải cái chuyện oi mi à lo COVID-19 anh aron chuột tiểu vel cái chuyện cho nên hianin an order cái gì yeah thank you so thanks cái không hit khả năng đồn đồn lại thôi nè ý mà chứ gì ông hay